vau thani somni pahni kan lo thleng tareng mai cholni ania amaro chu indona lama thu thar oma ngai thatu subscriber ten min ngen na ana satem awangin kan han update le ram don ani a ole voin hi indo ni somni pathum na ani tareng maya indo wala kala nimin tlailama kan puanta kan khan Donald Trump chon indo na ti top ani thuai mai thei ni khana soya chuti chungchung chuanin US indo long rual then khat le US sipai tha sangni zanga borvel zette helai rambial indo na panin anron chemek ti te kan ngai thlak to kha khatiang kha ania indo ti top don nia puana ni lai hian sipai ron kal thar turon lo om zel boka chuwang chuanin news trend khat media trend khat chuan indo top na tur hian news trend khat chuan indo top don tia hanrin theina tur sign engma lo om lo ani anti hial bokani chuti line thu thar kan nei zela he Iran khanin US F-35 an ka thule emergency landing ti angai thu te kan lo mu a pro Americans media depon US F-35 rigrum thil takmewa atum thu hei hi mel malam beina ni thei thu te pon tar lang hial ani kha Iran lam hian an ka ani thu chiang tekin an ron tar lang thung ani chuti lai chuan hei F-16 Israeli fighter F-16 chu Iran lam hian an bei thu le an ka fu thu an ron puang vele ta Iran chuan indo mek na hian F-16 an ka phlani nanin soya US F-35 jet an ka fu thu an choi bokani US chuan emergency landing an kalpui ani ti an nem het boka amai ro chu atla lawani an ti thung Middle East buaina kalmeka hian Iran Israel United States ten beipui thlakna la kalpui chhunjom zelin Iran Natanz nuclear facility munte US bomber ten an bei nia soyania maro chu Israel heta hian atel ve lo thung Iran in hlotling taka US fighter jet le F-16 an bei nia an puan hnu hian khovel an ngei ven viau mai Iran thu nei tu te chuan he beipui thlakna hi sipai beina lama an hlotlin na lantir tu chiang takani thuan soya independent confirmation ero hala lem lo ni in langani United States chuan an thlona pakhat chu manmo takin rigrum thil tak mevin an rumtir angai ni nan soi chumi le Iran ina an kap ti hi soizom ani boka Iran hian an kap fu ve tak ni te pon na langani US Israel in Iran an bei mek na hian thil thleng thar ha le a chu Israel F-16 Iranin an ka thlak thuan puan hi ani Iran chuan an air defense system ten Israel F-16 fighter jet an ram van boruak an airspace ron thlok hlotling takin an lo kap ni in Iran Tasmin News le Tehran Times ta chuan an tar lang puthang omdana chuan hei hi indona kalmek la ya thil thleng ania Iran in a thlona kan kap thla anti an ka thlak ani tak chuan voi thum an ka thlak na ni tur ani Iran Islamic Revolutionary Guard chuan Zionist sarkar ta melma fighter jet pathumna avoi thumna tan F-16 type angchi nimin inrin nising dar thum le minute somli panga khan Iran Central Sector Islamic Revolutionary Guard Aerospace Force ten Advanced Air Defense System mangin an kapla ni an puang mase he thu hi independent ka fin fi na verification emo visual evidence emo ti chu ani lo thung Israel thu nei tu te chuan F-16 thlona engma an chan lo ni in anin soi ve thunga thu chua masa hianin jet pakhat bei ani mai thei ni in an tar lang zet na a maro chuai hi Israel lam chuan suit le in an F-16 chuan mission an chhun zom zela engma chan an nei lo ni in an puang le ta thunga ni hemi chungchang hi han ngai thlak chhun zomela US F-35 Lightning II stealth fighter jet ka thlak chungchang a hian thu thang engemo a oma Iran hi chuan kan kap thlan ti amaro chu US lam hian emergency landing in an tumtir ni in an in soi ve bokani tunin dona hian US hian F-35 hi an mangtang kai viau maya abikin F-35C carrier version USS Abraham Lincoln le USS Gerald R. Ford atanga thlok chuka tum ho hi US hian an mangtang kai viau ni a soi ani heti la hian F-16 hi US thlona chuan indona tam tak lo paltlang to tu ania ateya ain thazawa ral thuama pai rol thei phian le ngala Israel lam hi chuan an duang in han siam danglemin an upgrade boka an mani version in an dek chuak nge a versatility combat effectiveness a hian a thaviawa kumsom engemaw zat atanga kumtam tak hei hi military sang ten an lo mang to US thian ram ten an mangna sa a Asia lama poi hen Taiwan hi F-16 nga ber ran ni a Taiwan fleet tam tak an nei ani kha US ina alei ti ram ten Ukraine a poi hen an supply ani kha
kaka US rem ti na in NATO thian te khan Ukraine tan an thon lut nge ania Ukraine po hian an hmangtang kai viawa amai ro chu Russia hian engemaw zat an ka thlak sak to ni an in soi ve bawk ani kha F-35 Lightning II hi stealth technology tharber manga thuam nia soi ni in radar detection pumpel thei turang bera siam ani boka ramsom pako chuang zetin F-35 hi leitumin US andor nia soi ani thina mara chu US hi chuanin F-35 hi atrian nai tak nena lo chuan ala hral du lo ani hetiang in dona hi ral thuam lama in elna lian tak hi ni ve hrim boka ral thuam siam tu company lian tak te dollar billion tel sum don na ti che theile an sum don na ti kang dor thei thil hetiang in dona hian a hring chuak thei ve hrim ti ka han retaila India Pakistan ni le chung ni kum lama an in dolai po khan India khan ama ral thuam siam Akash missile khan mangtang kai viau maya Pakistan atanga drone ronkal loka thlanan khanan mangna saviau mai India Akash a che that em awang khan India missile chuan vor hi ram engemaw chuan leitumin an ron dor ngal nge hani kha tiang che chuanin Russia Ukraine in dona po hian ral thuam company lian tak tena an siam chua an supply chu heng ram pani te hian an hmanga nia chuta chuan eng ral thuam nge ding chang ti te sarkar tam tak chuan an lo vil thap reng ani ber maya chuwangin mudan war tunang khowele in dona a hian engral thuam nge ding changa engral thuam nge tangkai ti te chu company tam takin an lo thlir le sarkar tam takina an lo zir chian mek hi ni ve hrim bokani chutiang che chon hei Middle East lamin dona po hian US Israel la mineral thuam an hmante Iran in an hmante po khai khin ania engral thuam nge chutiang in dona chuan man ania tangkai taka man ania mel maral thuam engang takin nge an hne thei ti te uluk tak alo vil thin ani bokani kan puang mathlon lovin in dona chuan thudik afam masa ber thin anti mathlon lovin Iran lam news le Israel US lam media te puan dan hi adang lam thret boka Iran hi chuanin US drone thanem takan ka thlak to thu le US Israel drone hi zachuang zatan ka thlak to thuan soya MQ-9 Reaper hi som pakhat zet Iran hian kap thla to angin anin soi F-35 ka thlak lo chungchang hian ngong thui taka nei thaya an kap thla thaya ni chuanin US tan chuanin chanchin lungchhia thlak taka ni don ba ka hetiang siam chuak tu company te tan F-35 ral zel na konga ara thalo taka chua thei dona sipai strategy defense policy engkim ngong thei thil ani wangin ral thuamin ka thlak sak hi aram nei tu le asiam tu company tan chuanin chan na lian tak kalkong ani don ngai ani IRGC nan puandanin Israel thlona pathum an ka thlak to thuan soya fighter jet pathum na atan F-16 Iran van borok an ka thlak thuan soimo maya Israel am hi chuan hei hi thudik ani lo thu le F-16 engma chanan nei lo thu han puang ve bokani IRGC lam hi chuan hei indokar thumna thleng khan thlona zanhi chuang drone cruise missile tanker fuel melma indona ral thuam te hloting taka an lo ka thlak to thu an soi air defense sil chak tak Iran chuan an nei thu an puang bokani hetia kainin la ral khata tang le media lama tang kan lo hmu dan chuan Iran hian air defense an nei tha farran lo nia soi thin ania an mani siam an nei lain Russia tang hian S-300 hi an nei that pol ani a tin USSR hun laia siam air defense then khatte Iran hi chuan an nei ngei ti hriat ania ama siam engemaw zat nen chu anim maya US le Israel ang min air defense lama hian Iran hi an chang tung lo ti ero hriat ani hetila hian nimin lam le ni zan lam kan Iran lam chuanin Israel hun ma engemaw zat an beile ni in soya Islamic Republic of Iran Army a Public Relation Office chuan statement number 37 anti chua chuanin beipui thlakna chungchang an soya an army te chuan Islamic Republic of Iran drone an kalpui drone beina lian tham tak an kalpui na Zionist sarkar sipa infrastructure chu hlotling takin an be ni in soya chuta chuan Israel thona tum hun Ben Gurion airport a fuel da ana melma fighter jet tena an man tangkai chu an kap chhia ni in Iran lam chuan thu chuan siam he thil tlengi Israel sarkar chuan a thupa ni ti in Iran lam chuan an pu zui ani Iran army le IRGC ten Israel sipai installation poimo tak te nizan lama be pui thlakna hian anti chiat thuan puanga airport thlona lut chuak engkim a buai ti in Ben Gurion airport thlona thlo chua le
tum engkim angong ni in an soi boka heta hian fuel supply nasa takin ngong anei ti in Iran chuan an beipui thlak na a hlotlin thu an soi Ben Gurion Airport a hian fuel dana tanker le fuel dana hmuna Zionist sarkar ta sipai special unit le Air Force facility headquarters te hlotling taka an bei thu Iran chuan an soi ani o Iran lam news site b lam hi han ngai thlak chhun zom le zelila Iran Foreign Minister Abbas Araghchi chuan US Israel te beina na taka an chan let zel don thu a soi Abbas Araghchi chuan British mipui tam zawk chuan UK che dan hi an du kan ring lo ani ati hein dona hian UK a in rol ani ti in Iran chuan an puwa hei hi UK mipui tam zawk du dan ani kan ring lo ani ati British mipui tam zawk chuan Iran laka Israel US chet na tel an du kan ring lo ani ti in Abbas Araghchi chuan ex a posa UK Prime Minister Mr Starmer hian UK based te chu Iran beina atana US mana phalsaka wang hian British mipui te nun na atan thilho taka da khamta ni anti thilho tak ati tirta ni ti in Abbas Araghchi chuan a soi Iran diplomat ho tu chuan Iran in beipui a thlak me ka hian na taka chan let na UK mun ma te hian an tok ve ngal don ni in a soya hi UK le US based Diego Garcia an bei nuwa Iran Foreign Minister ina a soi ani Abbas Araghchi chuan dan lova Iran beina lo tran pui tu le lo pui bom tu te chu an chunga na taka hmalak zel ani tur thu a soya ama kan Iran hian Cyprus a Royal Air Force mun ma an lo bei to a drone mangin an lo bei to ani kha UK in an base te US a man tir wang ni a soi ani bokani Iran Foreign Minister chuan UN Charter Article number 51 number somnga pakhat hnuaiah chuan mani inven na atan dikna an nei thu tarlan ania chu Iran nge po hian ma inven na atan dikna chan vo anaya chu dikna chu a hmang me kani tina soi o heti lai hian Iran Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei kha February ni somni pare te Israel air strike ka khana thi ani kha Israel in bom som thum borvel zet mai Ayatollah Ali Khamenei compound a khanan kap luta Blue Sparrow te missile kap thel thiang lo tluka ngai Blue Sparrow te Israel chuan an ron manga bom som thum borvel zet an ka lu na khan Iran hruai tulok berber som li zet beipui thlak na ni khat ni a khan an thi ani kha an Supreme Leader ber a thi ta ka wang khanin Iran chuan a ayo turin Supreme Leader fapa Mustafa Khamenei khan ruat ani kha kan lo hriat to kha amai ro chu vo in ni thleng hian Supreme Leader thar hi khovel muwa alain lan lova kha beipui thlak na ni khat ni a khan na takin a hliam ni na hnuwa khan soi ani bokani chu wangin Central Intelligence Agency CIA te Mossad te chuanin Mustafa hi aladam ngei ani ti fin fiana tuna hian an hmu zo lo thu le voin thlengin khovel mu alain lan lawani anti US Central Intelligence Agency le Israel Mossad le intelligence body dang te chuan Mustafa Khamenei hi apa tha ani hnuwa Islamic Republic of Iran roi du sang ber Supreme Leader puan ani hnuwa po mu tur la om lova hewang hian adam ngei ni ti fin fiana hi hriatani theilo thuan puang report tarlan ani dan chuan spy agency te hian Khamenei hian apa ina alo ti thin angin Nowruzstan video statement ti chuak thinin chu ati ngei tur nia soyani lain tuna hian ziakin thu chu asiam ta chawani ti in CIA lam chuan an soya Israel official senior pakhat thu sei chu ama hi he thu pek petu tak tak ani am ti fin fiana kan nei lowani ti in a soi media tam tak chuan Mustafa Khamenei hi athi to ni ang ti in anrin thuan puang nge a tuna hian CIA le Mossad agency te chuanin Mustafa Iran Supreme Leader thar hi aladam ani ti fin fiana engma an hriat tak lo thu an soi ani hetila hian nimin tlai kan puan tak Iranina UK le US base in ti Trom Diego Garcia base an bei chungchanga khan Israel chuan thu chua siamin kha beina kha hlotling lovani ti in Israel lam chuan an puang Iran missile te hian Western Europe a thleng thei ti Iran hian alan tir tum na mai ni in soi ani boka he sarkar hian UK US Indian Ocean an base mel sang ni zanga a kilometer zong chuan kilometer sang ni bor vela hla ami hi
missile pahnih hmangin a kapa Iran state media outlet chuan missile ka thui zawng hi hmel malamina an lo rin lok a in a ka thui zawng hi a thui ani tiin chuwangin KM Sangli bor vela hmel ma hmun hma po hlawtling taka an bei thei tak thu Iran lam hi chuan inchuang takin an puang ani Iran hian UK US Indian Ocean a sipai hmun Diego Garcia an bei hi an hlawtling lo ani tiin UK official source chuan a tar lang bawk The Wall Street Journal chuan Tiranin helai base hi ballistic missile pahnih hmangin a kap ni na soya ase an kap thleng lo tiin Wall Street Journal chuan a tar lang bawk Iranin Diego Garcia an bei na chan ni a hriat chu UK in Strait of Hormuz cha long kalte Iranina a bei na hmun chumi Iran hmun hma bei na atana UK na an hmun hma US man tir a phal thu a puana tanga hun revak lova Iran hian Diego Garcia hmun hi an bei ni a soi ani punta kan khan Diego Garcia hi Iran atanga kilometer sangli borvel zeta hlania Teranina missile nei mek a stockpile atang hi chuanin aka phak hi rin ani lova chu expat tam tak soidan poni Iranina missile nei kap thlapol po hi KM Sangli zanga borvel kap phak ania KM Sangli kap phak ral thuam Iran hian nei lo ti chu pomdan le hriat dan ani hewang hian US mainland Iran hian kap thleng phak lo nia soi ani an hruai tu than khat ngei te po khan US mainland kan bei phak lo wangin helai bial Gulf biala US mun ma te be pui kan thlak lo thei lo ani ti khan Iran lam ho du te khan an lo soi to bogani kha Wall Street Journal in an tarlan danin Iranina Diego Garcia base beina atana missile ballistic missile pahnian ka chua hi pakhat chu boro ka atla a pakhat jok hi US Indo longa tang interceptor ten an lo kap thlabokani zirtopni kan British sarkar chuan US bomber te chuan Strait of Hormuz sa Iran long beina atan an hun ma UK base te man tir an phal thu an puanga Diego Garcia po UK an Iran alom lo viau nia soyania hein dona hian UK chu alut tani ti in Iran chuan an soi chu wangin UK hian a so kho kan tor ve nge yanga ini ti chu Iran lam thu chua kani Diego Garcia base hi UK in Iran beina ta na US man an phal sak zinga pakhat ania air base a hian American sipai sang ni zanga borvel tuna hian an mek nia soyania Vietnam atanga Iraq Afghanistan thlenga US sipai be pui thlak na te in Yemen a Houthi hel beina atan te helai base hi tangkai taka man lo ni to thina ni thu then khat han tar lang le lokila Iran Supreme Leader atong chuak ti in Iran lam hian thu chuan siama amaro chu CIA le Israel Mossad ten an soidan chuan Supreme Leader thar hi tong chuak ni lovin Eid al-Fitr hun an man na hianin Mustafa Khamenei hian ziakin statement ati chuak nia soi ani amel po in lan lova hetianga ati hi athi to niang tiarin na lian taka ompha mekania Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei Mustafa Khamenei pa kha chuanin video statement he nia hian a hmange nge ati chuak nge nia soi thina nia tuna hian a fapa hianin video statement ti chuak lovin written statement ati chuak ta zokani hei hi athi to niang ti ring tu te rin na anem nget nia soi ani bok ole Iran chuanin an nuclear enrichment facility na tans mun chu bei ani thu soin US fighter jet tele bomber ten helai na tans uranium enrichment complex hi an bei nia soi ani amai ro chu he beina hian Israel rotel lo thung Iran chu ni zan lam khan Gulf biala US thian ramte energy facility a bei pu thlak le nia soi ani Gulf bial pum pui deuh thowa Iran beina thlenga wang hian siren ti ri kan ni hloma oil le gas facility engamazat Iran hian a bei nia soi ani marine deployment chungchang imin tlai khan kan tar lang zok to a US chuan tuna hianin marine anti longsi pai thabik special force ti tepon soila ti ko me chung marine tele sailors thahnem tak mai Middle East imbe na lam panin tuna hian ron tir mek nia soyania 11 Marine Expeditionary Unit MEU chu marine sangni zani borvel intel khoman ni a San Diego base atengin tuna hian helai biala hian anron chethlamek nia soi ani tuna hian Iran Israel US in noiton na hian Iran a mi sangni borvel zetan thito nia soi ani Middle East pumpuya mi sangni borvel zet thito anga soi ania Iran bika hian Israel American strike awangin Iran a hian sangkhat zani chuang an thito boka Iranian Red Crescent Society chuan mi sangkhat hi Lebanon an thito bok ni nan soya Israel a mi som pathum an thito a US sipai som pathum an thito boka
pahnih chu indona thi ni lovin taksalam harsatna natna an nei wanga thi te nia soi an ni bawk ani indona la kal zela he indona hian khovel chu engdin hmuna nge hruai thlenanga helai Middle East mel hi angtiang chi in nge ti danglam don ti te kan hmu huna hian ala oma enge thlengzel don hi khovel mi puin an ngai chang thup ania energy oil man te san pha viau to chu aina sa in he indona wang hian khovel mi puin harsatna kan tok don em ti te po chu hriat chak om le hriat phur om tak Middle East indona ina lian taka ngong thei tur ni si te ania ole khati china kan handu tok le photanga indona thil thleng thar om zela thu thar ber hre turin he channel hin longa chang zel don nia